ni tin ISUA nen ngai thatu zong te tuk thar chibai kan buk vek cheu tukina chuan Pathian Tawk Turin Inpeih ro ti mangin kanin pol ho le donani amo sabung li chang som pahni atanga chang som pathum chu wangin o Israel I Pathian Tawk Turin Inpeih ro ngai te tlang te din chhuaka thli siama mishing hne na chuan angai to anna enge ni ti soi chhuwa saka jing chu ti thima leimun sang te chil tu chu a hming lalpa sipai ho te Pathian chu ani si a ole unau du tak I hausa emo I rethe emo I shisel emo shisel lo emo khovel hun in her hnuaya zong te hi chu kan thi ni tur hi arwalin kan pandul dul rengani ti I shereng chinem khovela munchi bai bera an ngai chu Bermuda Triangle ani chutalut te chu an ron kerle to ngai lo wangin chutiang che chuan nang le ke hi Bermuda Triangle ang buka lut to te kirle ngai lo na thlan khur chu second tinin kan hnai deuh zelani ti theihil su sapla phwa thiam Longfellow chuan A Psalm of Life ti aphwa chuan mishing nun kong hi mithivui kalkong ne na te khina mithivui kalkonga khwang pui che an vuak dup chin chu thlan an thlen chuan an top china chu tiang bokin kan lungphu khwang pui anga kan kalna apianga ridup chin chu alo top chuan thlan kan lo thleng alo ni chin tunlai khovel hi kan mithiam te chuan Age of Anxiety an ti a chu Mizo chunga an soifia dan chuan ui te voi khum khovel an ti ani ui te voi khum chu a phiruai china aza chung chin chu tiang chu kan ni reng ani kan phili em maya enge lo don kan chunga eng thil nge lo thleng thei ti ngai to hau lovin mitam tak chu changpa che chhum ang main kan letvel mai zongani hi ngai to chian hi chuan kan hun lo thleng tur hi kan shiat lok lo wangin kan nun kan man uluk angai em ani ti hi vuin hian she thar leang u chalai te u in chat lai chen ula in lano pangviau lai hian hlim ro u amma ero chu Pathianin in chunga ro arel don ti sherengang che u thusil tu bung som pakhat chang kwa alo soyang hian Pathian chi de kin nun I mang te ang u ngai thatu zong te lalpan mal som vek chero se amen my